Episode masalamakan to ang khan Hall of Souls Elder Old Mugu chuan Ian Heavenly Flame le Flame mantra tilak saktumin aron Btth mani kha din hun setaka adin line zone kongzi projection body chu lo langin Ian achu aron chan himta Mugu chu lai hun tang chuan achuak ta chumin nuwa Mugu chanchin a hriat ringin hanfeng chu bottle chunga tang chuan Ian chuan a chuak tira hanfeng hena Hall of Souls member tu ne na nge asi heart flame chu a hlan ti azota hanfeng chun chu tiang thila zot chu makati hle a heavenly flames pakhat chu Hall of Souls atanga local mi pakhat ne na a hlan ti asoya ma se chu mi chuan a mel tak tak le a ming dik tak chu a hril lo awangin tungi ani a hriat chen lo thu a hril chu wang chuan hanfeng chuan ani na dik tak chu a hrelo ni in asoya sawian chuan tong kam nema in biak na hian hanfeng chu thu dik a soi tir don lo ti a hria chu wang chuan fallen heart flame chu activate hanfeng chuan hlau thong hle a chan chu he flame hian soul body chu tur thei lo khopa hre om le na a tur tir thei ani ti thei dang nei lovin hanfeng chuan thudik chu a soita a si heart flame chu Hall of Souls Elder pakhat Old Mugu hne na a hlan thu soin Mugu hi dozun level a chau ni lovin tier 8 Alchemist ani boka Hall of Souls a po din hun poimo tak a chelani atia a sei zom zela tun ma chuan Mugu le yalau te hi pol khatami an ni thin ti asaya ma se chan eng mawangin Mugu hi no chua ania a hnuwa Hall of Souls a alut ta ani chuta tang chuan yalau chunga a thinrim na chu azual hle a mel malian ber an hial ani hanfeng chuan chuti lai chuan keima hi Mugu chuan yalau zirtir kan ni thu a hriat awangin minron pana Mugu chuan min khlema yalau chu an that the ani chuan flame mantra po kan nei thei ti min thila duam na avangin kamit atidel zawa ka master chu Mugu in min khlem na avangin ka phatchan ta ani tia sawian chuan chu thur hria chuan a thin rim hlea hanfeng chu dot soya apu bok yalau hian Old Mugu chanchin Ian hne na a hril ngai lo wangani engma a hrelo hanfeng chuan hlau thong takin thudik nge a soi thu a soya Mugu le yalau te inkar chung chang hi Hall of Souls member dang hne na tanga a hriat ani thu a sei bok sawian hne na na chatakin ngai damadila engkim apuan chua to thu soya adu am na wanga ni thu apom bok ma se sawian chuan athil soite chu aring bur ngam lo hanfeng chu bottle chunga asi le ta ma ni master tengei phatsan tu chu enga ma ring tlak ani lo ti asoi ti chuan bottle chu a space ring chunga chuan ada bauta ani sawian chuan poison ga le tien huate hne na tuna chuan Old Mugu laka engma ti the anei lo ti asoya angai poimo ber chu pil gathering competition na top 10 na lan chu ani Top 10 chau hian 3000 burning flame ni thena chance an nei don ani 3000 burning flame hi heavenly flame rank up pakwana ania episode masalama Mugu a heavenly flame si her flame rank pakwana kati kha ka sei suala som panga na zokani ti chuan Ian a chuan chakle zuala a thanlen zel angai thu asoya anwa sawian chu elder seng huturin akalta elder seng chuan sawian hena zon kongji chuan alo ngak reng to ti asoya akal ngala ti chuan sawian chu a hruai lut ta pilta wara tui khu a ke a pen luta sawian chuan a ke pen lu lai chuan thil mak tak mai hria pon chu leaf ang mai na che a elder seng chuan tlangwal in buat seiro pilta wara kan lu don ta e atia chimi nuwa elder seng chuan mirror reversal technique amanga sawian chu a boy hle ma serei vak lo chungin a hnuai reflection chu an paltanga an omna chu a in let thok mai piltawar ma chuan hun rei lo te chungin an thleng ta ani an chevel mun zong zong chu chumin a khu vek awangin sawian chuan chiang takin engma a hmu theilo nui chungin elder seng chuan tlangwa piltawar hian kan lo ma che atia a thu soila chuan chhum chu zoi zoin alo kianga chu chuan mun ro pui tak chu aron pho lang ta ani piltawar chu azawin aro pui hlea sawian chuan ro pui ti hle yana chuan he piltawar Alchemist khovel hi aloro pui tak zet ani atia elder seng chuan sawian chu a chung lama lut turin a hruaya kongji chuan le khabu alo chiara elder seng chuan kongji chu chibaya buka sawian karon hruai atia kongji chuan alua bungata elder seng hne na chuan a chuak thei ti a hrila elder seng chu akal hnu chuan sawian chuan za takin kongji chu chibaya buka ke hi sawian kania ni zana min chan chu awangin lom thu ka seinon le du bok ani atia kongji chuan sawian adara chuan kutangata lom thu se ngai lo atia sawian chuan makati hlea ma se kongji chuan nui chungin yalau hi chu midang lam takani
nang ang zirti ro pui tak a thlang chuak thei cha hi atia sawian chuan in ngai tlom takin min fak le lutukani ti in a changa chuta kongji chuan I master ya lau nen hian in zom na nget tak kan neya ka thian tha takania poi ti lo chuan angka kong min ti theyang atia sawian chu alom hlea kan in muthe hi kalom tak zetani ka chung kwa mi angin ka enang che atia in chung lama chuan an kal kuala kongji chuan I taksa chunga bon ceiling frame ora chu ka se theya ya lawa chunga chuan eng thil chi ange thlenga tia sawian a hmel chu lungai na hmelin a in thlak ngala ani chuan master ya law sol body chu hall of sorts in anman to a tuna hian central region chung hun pakhata atang me kani ti in a changa kongji chu a tho hala ka hlau thon ang chi ani kumtam takal ta khan ya law hi heta pil tawar hian om reng ta se hall of sorts target ani ngai lovang ma se angai tu lo lutuka ka thuron chu angai sak lo lutuk ma nia zalen taka oma thanzo ka wangin hetiang thil hi achunga thlenga ni atia sawian chuan akuta humruwa ka master phasan tu chu kaman to a ma se hall of sorts chuan shom na satak an thlen to a ka ngai dam ngai lawang ma se tuna chuan ka thil ngai poimo ber chu ka master an tan tin na mun zon chu hi ani atia kongji chuan alua bungata ya lau chuan har sana to ka ni chuan engvain nge ka din mai mai anga engma ka ti lawang lo in ring rengang se pil tawar hian a omna mun zon chu anan a thei to pa chuang thu thar ka mu vele ka hriat tin nga lang che tia chuta box pakhatala chuaka sawian hena chuan a entira a chunga chuan damdoi hlutak pani 10,000 year green spirit vine le blood essence demon fruit te chu alo oma sawian amamo em te kha ani kongji chuan a hlana heng te hi uluk takin kol tharo imamo ti ka hre chiang hle bok tin sol and seal fire technique hi ingai ven hle ti ka hre boka tia chuta kongji chuan he technique scroll hi vong thatlat la sol hen sil po hi I practice thengal bokang heng pani hi ka hne na tanga thil pek agin ngai ro atia sawian chuan thinlung takin lom thu asoya chung thil la chu a space ring chunga chuan a da ta ani reivak lawa chuan kaw ing chu alo thlenga songking le dancen tenen an pathum hian kongji chu za takin chipayan ron buka kongji chuan alua bungata heta hian in omvek to boka ka kauna chan cheu hi thil poimo tak ka hril du wang cheu ani atia kawing chuan sawian chu a hmuwa maka ti hle anuya ka hmule che hi alom om khop mai atia songking chuan sawian hinga hria chuan maka ti hleya ke hi songking kani family ro pui panga te in elna khan unaw pa sawian performance ro pui tak chungchang ka lo hria voina kan in huthei hi alom om tak zet ani atia kawin chuan sawian hnena songking hi pil tawara first elder zirtir ania tawara elder no pang berani bok alchemy thiamna hi nangma ain a chebik lawatia sawian chuan in ngai tlom takin zirtir tu ro pui te hian zirtir ro pui tak tak an cher chuak fo thin ti in a changa chuta kongji chuan tuna chuan in hrevek to boka heta hian ka kau khom chan cheu ka hrilang cheu nirei lo te hnuwa pil gathering competition chu ein tran dona top 10 te hian 3000 burning flame an dong thei dona tun tuma hian he in ti siak na hian pol chak tak tak tam tak an lo tel dona ni hall of sorts atang point an lo til nge yang atia hall of sorts sei ani chuan mi zongjong mel chu adang lam vek kongji chuan a sei chun zoma kumzabi tam tak chung chu 3000 burning flame hi pil tawar hian a sil ta chu wangchung kan laka 3000 burning flame hi a thin rim hlea silna atanga chhu atum don ani hall of sorts te hian he flame hi nei nge an tum dona a chan chu thil ti thena na satak anei wang ani an man theilo ani po in sil chu an ti chia thena chan sa sang hlea burning flame chu chhu tir an tum don ani atia sawian chu a in se ruwa hall of sorts hi miten om tak ani tak zet ani alo tia a ho tak zet ani chuta kaw ing chuan a master hnena hall of sorts hi ingai tu em ani chuan engvain nge pil gathering a telve khaplat ani mailo kongji chuan alua thinga ka theilo alchemist thiam tak chu eng polami po ni se in elna nei lo tura khap theina dana omlo chu pil tawar kal phung ania ti danglam the ani lawatia ma se in zawai hian pil tawar in nga na rc eng tak in ni veka tuntuma hian kan zirtir te po in elve don ani chu wangin in theina zongjong in petura nia hall of sorts atanga alchemist tu main top 10 an thlen lo nan atia chu tiang ani chuan 3000 burning flame seal atanga an chu lo nan kan veng theyanga tia athu soi chu an vai chuan an thre thiama kawing chuan in ring tok takin tuntuma hian hall of sorts hi an tel ngamani chuan keimin ma chon nge anga yang
mual pho takin an kir le nge yang ti in aron soya Cangqiong chuan an hlotlin hi kaphal ngai lowang alo ti ve bok dan chen point ke po hian kaphal ngai lowang na sa zokin ka training ang alo ti ve boka chuta kongji chuan sawen lam chu a hoya pil tower member ni lo ma la nang point ti tur poi mo takin nei thengil su atia sawen chuan alua bungata angkal kong ringklat ro hall of source hun rei tak chung chu ka mel ma ni to tun tuma hian an ma ni hne turin ka theina zong ka pe ang kongji chu lungoi takin anuya an vai chuan an training na kir le turin a thila an zirlai te chualai chuan kongji chuan iala chu a hre chuaka aril ruin ka thian tunge thaber tak ti hriat tumin alchemy lama kan in el ngai lo hi apoi ka ti hle mai ma se tuna chuan kan zirtir te hi hepil gatheringa hian an in ma chon don ania ka ngai tua an in kara hian tunge hne na changang ti in a phun sapa asin chuin thlakin tuna chuan pil gathering competition chu ein tran don ta Alchemist no pang tak tam tak chuan Grand Pil Tower lam chu an pan ta an zinga hian tier 5 le achung lam Alchemist te an tela mun sang atangin he inti siangna tel tur hian an lo kalani mi pakhat chuan kawinga mu chuan a thian pa chu en turin a hrila 5 grades family te po an lo thleng to ani so kawing hi pil gathering championship a in elna tura hian a chak ber polan ngei dona ne na chan theina chance po anei sang hle ama ba ka hian pil refining tawara elder no pangber Cangqiong po so atelani so a chu mai ni lo an bula dan family po an tel ve bokatia tun tuma hian Alchemist thiam tak tam tak an tel ngei don ani ba le q family member te po an lo thleng to bok sawian chu elder ia chong zin na le poison gal le tian huwa te nen chuan pil tawar dam pan chuan an kal ve mek boka ma se iana chu a hoi kol na sa hlea hall of source atang local an Alchemist chu khoi ange anin thup ti hriat atuma chuti lai mek chuan hall of source Alchemist pakha chu an bulloka chuan kan hmuwa ma se sawian chuan a hrelo reivak lawa chuan pil towers main hall chunga chuan mi zong an pung khom ta 5 great families io te chu an din huna zirin thutna hmun sang zoka an thuwa boruaka chuan vortex portal aloin honga mi zong chuan an clear thap chu portal atang chuan pil tawara elder pathum te chu an lo chuka an ora ro pui tak chuan mi pui te mit ala hle mi pui te chuan heng te tu dang lovin pil tawar ho tulu pathum ani thule an chakna chu an sa hle ti an sei chuak lama kongji bula hian meiche pakhat elder suan I oma ale lama tian lazy ombok tier 8 Alchemist an nia kongji chuan heti hian a puanga ke hi kongji pil tawar association ho tu kania pil tawar ain heta hian Alchemist zong kalo lom veka cheu pil gatheringa tel turin mun na tak atang in local ti ka sia thurei tak soin hun ka khoral lawang rules hi ama ang thawania in elnai stage thuma thenani angatia stage ma saber chu soul fantasy realm ani ang hun tiam chunga fantasy realm paltlang the angai dona in elna tel zong te chun stage dang an pananga pil realm chunga an lut theanga tia fantasy realm paltlang theilo te chu an pai chu ngal zelanga tia elder ia chong chun sawian chu abia stage ma saber paltlang chu atana harsala tuktur anilo ma se film khur alangai thoti ashira sawian chuan a hre thiama kongji chuan a soi chun zoma pil realm a second stage ka te chuan pil siamna atana man tu list an hu thei dona until call khom zong chu special stone mangin refining atan anti thei dona ni chu mi zong in an thre chuan an soi ho lai laya mi pakhat chuan tier 8 le tier 9 Alchemist an claim hlea tun thlengin mi claim tel chau an la om ma se astral cultivation method kan hmu thei chuan ke ni po hi legend kan ni theya kan du thu sam kan hlen chuak thei bok he competition a hian mi zong in champion ni kan tum tur ani an lo ti kawing le Cangqiong te chuan chu tiang mi pa ngai mai du thu sam chu a thleng dik ngai don lo ti an hriat chian em awangin an nui deuh suka ma se sawian chuan tum ru na nen he pil gatheringa hian champion ni turin engkim ti angai ti asoya tian huwa chuan iana soi chu tha ati hlea a chan chu tiang tum ru na nei chau chuan midang zong theilo champion ani tir nge yang atia chuti lai tak chuan kongji chuan athil ti thena mangin first stage fantasy realm chu a hongta formation pakhata enga fantasy realm panna kong khar ain hongta tier 5 Alchemist aya sang idelna a tel tur zong te chuan an mani sol fantasy realm test an tran thei thu apuanga Alchemist zong chu rong takin portal chunga chuan an lut ta veka elder pathum te chu in elna zong uluk taka en turin an thu ani suan I chuan
Hall of Souls member te po heta hian an ron lang don MT azota elder tian lei chuan 3000 burning flame chu flame pa ngai nen te khin the ani ngai lo ti soin chu wang tak chuan Hall of Souls hian hetiang hundrem chang hi an lo don lo an chak jok thei nan nei ngei tumin an ron tel ngei don atia kongji chuan engkim uluk takin a en renga tuntuma hian alchemist thalai chak tak tak tam tak an om ti soin azir tir te chuan Hall of Souls chu hlothlin tir an tum ho lowang ti aring tlata ma se angai venber chu sawian ani engtiang chen nge achaka engchen nge thlen theyang sawian le top alchemist dang te po in fantasy realm lu lam an pan ve bok portal pon lama chuan sawian chu ngoi rangin adinga aminga hria chuan tian lei chuan makati hlea hey 5 great families competition na champion thar record phasa zongjong khum vek tu kha ani MT azota kongji chuan chu chu ani ti asoi ani na taka chuan sawian hi thil ti theina sang tak nei lo thei ani lo a chan chu ia lau zir tir ani tlat atia chu chu a hre chuan suan I chu alung ngai mel hle ia lau chu angai to chuaka ani hi ia lau du em tu ani chu ta kongji chuan sawian he na tangin ia lau chu Hall of Souls in anman ti a hriat thu asea tuna chuan asol body chu an kuta omani he thil hian aril ru ati boi hle thu sein in elna zo nuwa ia lau pui dan tur azon ngai don ti asea ia lau du le mangai em tu suan I chuan thindim na le lungai na anaya vai kha chu Hall of Souls ten an zui renga wangin piltawar chu san lo tura angen thu le ma se athuron chu angai saklovin adu angin akal ti asoya chu wang chon tuna chon hediang din huna hian ading ta ani ama ngein ati sual ra ania he shem na hi aphu ani atia kongji chuan elau chungchang chu na takin soima se angai tu areng ani ti an hrevek tho tian lei chuan kum engmazat kalta chung khan ialau omna zong turin mitam tak itir ani lom ni atia chuan I chuan adikalom ma se tuna chuan thito pon I se katan chuan apoimo to lo atia ma se achungril taka chuan ialau chungchanga chuan ala buai hlea kongji le tian lei te pani chuan ngai saklo angin ama ail nan mei me ani ti an ria chuan I chuan pilgatheringa zo nuwa sawian hi keima ngein biak ka du dona ma se ialau zirtir ani awang ani lo ati deuh khera chuti la chuan sawian chu sol fantasy realm portal a alu ta achunga chuan portal tam tak le kong sang chiar sen lo alo oma fian atana siam big khovel ang mai ania chuta chuan mi ten malaman pana thil tak tak ni lo illusion in an mani chu ati boy ani hemi chunga hian illusion a wangin an du ber chu an hmuni in an in ria then kha chu ho sakna lam hoite then kha chu cultivate dan lam hoite then kha chu nulam moi tak tak te melin aman thung mitam tak chu thlemna chon an plua portal dang pan theilavin an omta ani chung zong chu enin sawian chuan he fantasy realm hi a boy thak don tak zet ani ti in angai to a atum lam ngai to chungin malama pan ta a ma se rei lo te a chuan dark illusion energy chuan ama po angong tan ta a pale a master ia lau te a mutana chu hriat reng na chuan ati boy hle arelu a boy em a arelu a ha em bok a chan chu central pens apan ma medusa a mu hun ber na hun ani wangani heta hian an in bia atan pil chu a refine don ti atiam ani chumi nuwa sawian chu longa alo mua har chuak lolin a master ia lawa o chu a hreta malama hoi chuan a master chu longa thu in nga kuai lo chia sawian chuan makati hle ia law chu anui suka tlangwal heta I local hian min ti buai sangha zong chu an kal dar vek to atia a master mu le chon sawian chu ril runat nain achung ril ne le chuti lai tak chon apa o point aron ko ti a hrebok apa 1000 point helong atang hian nga koi a chia ve bok sawian chu amang ang zual sawa ma se a thindung chung ril chu lom nain aron khat zuya apa lam chu apan wata apa chuan zoi te hian tlangwal man mo lu tuk su nget tak le film khor takin mai son thin turani atia sawian a hlimna chu soifia theilawani apa le a master te pani chu ama chi an oma Hall of Souls atanga chan chu adu em te anni ya law chuan ha koi pakhata pe a van hian sangha pakhat ma iman law chuan zan in hian kan vai hian kan rila tam vi awanga tia phur takin sawian chuan rang takin ha koi chu a chia ve ngala ma se diktak chuan sawian chu illusion a chuan atang tlata illusion mai ani ti a chuak thei tlat lo ti chuan episode chu heta hian atop ta ani episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye